Inneih dan le inneih na danglam tak te I hantar lang le teang Khovela tlang sang ber Mount Everest hi lon chua ringot po ahar sa telul nen Inneih na ta na lo mang to kanom ve bok mang masaber chu Nepalese climber monu mule pati le pem dorji te ania kumsang ni panga khan fit sing ni sang kwa somthum panga sang Mount Everest tlang chi pa hian anin neya minute som chung lekin Inneih in khom hi antling tlafel derane anin nei lai hian an oxygen mai kor chun hlipa mo nei tu hian anupui chala hian an hnam ti danin rong sen anoya chu kanei ta che tilan tirna ta na zungbun in bun tir ang tlukane tlangan lon pui mi somli bor velin he Inneih in khom hi antel puyane anin nei zo hian helicopter mangin thiar chua tuman nia mase helicopter hi che suala pakhat tirlenin him takin hetlang atang hian an chuk zui ta bokane anin nei tur hi an chung te po an thril lok lem lova makan ti hle Mount Everest anin nei nuwa hian Inneih na Pangngai jok chu Kathmandu an buat sai zui le bokane hetatang hian Mount Everest Inneih theyani ti hi riain kumsang ni som pasari khan James Sisom le SD Smider te chu anin nei vele anni phei hi chuan Inneih thuam fam kim anin bela hetianga in thuam chunga hetlang sanga Inneih thei masaber ania khovozong hi -degree bor vel ani awangin hetianga Inneih tir tu pui thiam han mu chu thil thei lawania chu wangin Inneih na hi an panin an kalpui deuh long maya khovot kara hian photo session an nei ngal boka a buai thak viau ome mase anin nei thala kang hi chu mu turawang viau don tinane Inneih tur hian an thok rim khop mai kar thum chung zet Mount Everest hian an lon phota a chi pan thlen dona Inneih na hi an buat sai zuita helicopter mangin tlang atang hian an chuk lene Sandra Ens le Jeron Keepers te hi thil hlau om nuam titlat chi hania kumsang ni pariata anin nei na po hi a hlawom khop mai Inneih thua manin bel hnuwa hruin anin thlunga fitza somruk palia sanga an zuang thlata nuk chuak tolovin he Inneih na chim tu mi somni pahni te chu an ron zuang thavele boruak hian zungbun in bun tirin anin nei zui ta ne anupa hian hruya in thlung chunga zuan thlak na Bungee jumpa Inneih masaber niin Marriage in the Sky company chuan an buai puisak nge Inneih na tan hian paun sang sari bor vel lai an seng bokane kumsang ni pariata ve khan Maren McWelders le Katie Hodgson te chu boruaka hanlawin nei to boka an bei hlawam le zual thlona chungan dinga fit sang khat vela sanga an lo han Inneih tapekane Darren hian kot su ta ha Katie po hi mo thuam fam kimin hain chei boka thlona chunga hian dingin an tlak lo na turin phuar be anitel boka an pahni hian thlona rang ve an dingane Inneih tir tu Reverend George Brigham po thlona danga hian ading vele boka thlona thlok lai ngei maya hian anin nei ta ne Inneih na chim tu te chu RFC Rencomp Airfield ta nom khoma loudspeaker mangin thutia man cham lai le Inneih tir tu thu soi hi ngai thak ti ran ne Inneih tir tu Brigham chuan thlona thlok lai chunga pui thiam na han tho chu thil nuam dang dai takani thu le a hlau lem lo thu asoya hetianga Inneih na danglam tak hi kumsang ni vela khan alo buai pui to bok ni na soyane heti mek lai hian kumsang ni pariata khan Utah Rain Jenks le Kimberly Wacklins te chu Fitzali sanga anlawin nei ve to boka khamlung ong chunga len an zara Inneih tir tu baka an thian tenen an vai nei ta tla ka hlawam rualin khothlir anuama Kenny adventure lama tuimi te tan phei chuan Inneih na du thu samani tin Kimberly hian asoyane man motaka Inneih du tan chuan Reverend Darrell Bess Illinois mi hi panchi takani ome alir theya Inneih na hi a huai hot thina lir thei tlan laia Inneih in khom chu an hmang mai thina ne Darrell hian kumsang ni pakwa tangin lir theya Inneih na hi alo kalpui tran to kumsang khazakwa somli chowa an siam chua
kang thel motor chu Inneih biakin nang dewa achei danglama abiakin hminga hian the basement tinavua nge ne Inneih in kho man kalpui lai hian lirthei hi darkar khata kilometer somkwa pakua vela chakin atlan thina alirtheia hian mai chamba ka rimoi tumna man ruwa te po a omvek boka achunga hian Inneih turte ba ka an thiante pakhat ve an lengani besian Inneih buaipui mana hian dollar zahni borvel ala thina mel khat zela dollar ni in Inneih man hi abel thin bokane Inneih na tan mun nuam le moite thlan thin ani lain Rocky Graham le Dave Hart te ro hi chu bolhlo paina hmuna anin nei thung anu pa hian bolhlo som bolna hmun Bethel transfer station a anin chara Graham hi he hmuna thok hi niin Hart hian bolhlo man non thei chi chu aron da heta tang hian anin ngai zong zui ta ne anin nei na thi ma hian bolhlo pai thi man hmang tina ani deuh berome bolhlo paina lirthei hmangin he hmuna hian hruai ania chomi hnuwa transfer station bolhlo paina chuan Inneih thutiam hi anwa chamta a anin tonna ni awangin an ngai poimo ve tlat mai box si ane Bethel transfer station a hian anin nei lai hian Graham hi manager ani to a Hart po hi part time in athok ve boka bolhlo paina Inneih hi Graham angai tua chuan in Hart hian adu lo hle mase Graham hi aphur box si Hart hian annial zo talawane Thlanmuala Inneih hi amal som lawangin kan ngai mai thei mase kumsang ni som pani khan Randy Carlen le Dian Weller te chu thlanmuala hian anin neya anu le pa thi to te chu an hun puya hian telve se andua an thlana hian anjuk panchil ta ne Inneih na hi Oakwood cemetery a neya neya mitam tak chu thlanmuala Inneih ania wang hian kalan thre pha masen chanchin thria te chuan mituinen Inneih in khom hi antel puita nia soyane he Inneih na danglam tak mai hi mi somnga tanga somruk bor velin an thriat puyane tuinhnoya Inneih hi alar chhozela India voi khatna tan Kerala lama tuinhnoya Inneih theina hmun chu siam ani ve to nge Inneih na Pangngai ang chin engkim kalpui thrin ania tongaya zaizirvek man ani boka zungbun in bun tira tanga Inneih thutiam cham thlengin an kalpui thrin Inneih tir tu ba ka photographer te po anom ngal thlap zelane tuinhnoya Inneih zinga chuan Miami a cheng Kimberly Triolet le George Rodriguez te hi awa nei zual ani ome tuinhnoi fit somni panga Kilar go tanga mel nga hla om Iswalim Christ of the Deep pantia chuan anin neya hemilim hi kumsang khazakwa somruk panga August ni somni panga khana pila anu pa hian apil cham kumsom nga na chia anin nei theile ngalane Iswalim hi bronze siam fit kwa sang ania USA tuinhoi park masaber John Penekem Coral Reef State Park ming thanna pakhat tania Italy bula Iswalim pilta Christ of the Abyss entona ansiam vene Thlona tanga zuan thlak skydiving a Inneih te po hi anlawam chok to he Inneih na kalpui tur hian ahma fe in buat saina le rehearsal te nei thrinania thlona nomla hian zungbun inbun tira tanga mingzia thlengin loti lok vek thrinane chumin hnuwa chuan an chung tenen parachute pai chungin thlona tang hian an zuang thlata a Inneih thutiam chu boruaka hian an cham thrinane skydiving manga Inneih hi kumsang ni som pani borvela khan bul tranania ahma saber nia hria chu Emily le Allen utte ania fit sing khat sang thuma sanga Inneih thlona hian ti fel ngai te an ti fel hnuwa annu pa ba ka an chung ko zinga mi pathum tenen thlona tang hian an zuang thlata ne Inneih dan nilovin Inneih na lam pakhat hantel taila kumsang ni som pahnia khan Thailand ta chadil de fi le sarin kia kamsuk te anin neya khovela Inneih na lungchia thlak ber ani hial ome mochu mithi phumai to turani an pani hian hunenge mochen anin zui hnuwa sarinia hian Inneih rota mase defi hian na tho turala tam ema wangin nga ri arot thungane
kumsang ni som pani January thla sarinia hi lir thei chet zual na wangin athia defi hian asunin poyati hle adam laya innei arotna alo nar chu a in chhir top theilawa athi hnuwa hian aneita a anin neina chu sarinia i vuina ani ngal bokane defi hian anupui kota hian zungbuna buntira achala fo boka anupui thar hi thlan mual lampan pui ani zuita ne ani nei video hi social media ahun lain adar nasa hlea mitam takin an soisela mase aril ruchung rilber aphor chuana ni wangin defi hian nupuyata na mithia nei chu in chirna anei lo thu asoi ve thungane